Sesah hming putdan danglam. Sesah chanchin hi serchip history a mun poimo tak luatu pakhat ani ve hial ome. Historia hian mithen khatetan chuan rilrunat nat tam tak om theyang ti kan ringa. Film khur taka ziak ni in he Thawnthu nei tu te phalna thlap a ziak ani e. Sesah hi serchip khua luiming pakhat ania khochhung chimlam a luangin lunglei road National Highway 54 in atantlanga motor servicing mun pakhat ani atangkai na le alutna lamero soikatum lova ming alo nei dan danglam tak soikantum jok don ani chumi hma in serchip ko chanchin masa tlem lotar langila serchip khua hi kumsan chako pathum a lalbeng khoya fatlum lal shrimale akhuaten andin thatle ani a lal shrima chu kumsang chako som pakwa thleng alala athia anupui lian pui thang chu alal zui vele ta a se meichia mai ania wangin afapa sai lam lal sai ruma chuan optela sai ruma fapa lal hanga chu kumsang chako somni pariata lal tranin sangha chako somnga pali thleng alal vele ani kumsang chako somruk paruka Mizo chu independence sualin rambuai alonia hemi awang hian khotam taksoi khom ania serchip khuapo an khonoi lok chua lam tlang dung thla rul puimol anti tuna veng chung hun a hian khom thlak ve ania kon bazar lama chuk thla tepo tlem an ombok ani he chanchin hi lal beng khuaya serchip kol ria omlai vel ania heti lai hian serchip hi tlang pahnia an oma kol ria beng khuaya chu omin en tlang lama farnu lal rumi chu athuthunga lal rumi serchip kholuya omlaya thleng chanchin ani serchip khua chuan putar pakhat hi oma ama chu panei nung le khosa thei tak mai ania fapa pahnih rohming lian ale bok cha ania nupui fanau te nein anin dang ve ve to a bok cha chu ano pangjok ni in an kholal mitha ani nge nge a putar chuan ro tam tak nei ma sela a ro hlu te chu athi don ni thleng puin asem reng reng lova athi hnuah chuan a fapa te pahnih chuan an pa ro hlu te chu anin semta a ma se an ro in sem dana chuan lung oi lo jok an omta a unau pahnih te kara chuan boina chu an tran don ta ani anga lung oi lo in rei tak chung anin melmak tarenga anin rem hlei thei lo top maya atopa chuan lal chuan an thu boi chu rem sak tarengot maya ma se chu remna soi tan po chuan unau pahnih te boina mei al chu a chem zo chuang lova chuti a hnekin a chem al zual sau sau jok ani ber mai lal thurem dana chuan fa u jok ro hming lian chu alung ni lo ril ru hlea anau chu lal chuan du sak bikin a hretlata ma se atilang chuak ngam mai bik lova amaro chu alpuak ke tho chu arin om hle ani tuk dang ang bokin chu mi jing ni chuak chu amoi le hle maya rohming lian chu patho thang thatak ani wange aril ruwa mol tlat tu a om wang jok ma taka thawin mong vomba ang main in chunga chuan te kwal sek maya anu pui po chuan mak ati deuh ani chek aniang ti tur anei le nei lo te azot hial ani rohming lian chuan a rei chu anau toi riam tir adu thu le chu min ia man ngal adu thu bak engma dangin a chang lova tlema ni atlan sang deuh no chuan a rei pui chu puin anau bok cha thir deng te in lampan chuan akal tango ngowa chutia kallai chu pitar pakhatin alo hmuwa rohming lian hmel lim lo tak mai awange ngai that lo hmel taka thir vung vungin anau chunga hin ril ru thalo takte hi apu ani mai ang a kha le chen in hmel mak si tuna taka anau te in lam apan tak duan ni atiril ru neu newa thatak chuan a thlir liam zui ve tamaya bok chai aro
la tho phang ti hriat takin ala phak chia la phur hmel lo takin a hna tan tur chuan puma a lut ve mek a chuti lai tak chuan a u chu hreipui pu vo in alo lang ve hlol maya rei tak lo in tlo ser to an ni awang chuan chuti a uron lang ta hlol mai chu bok cha chuan mak atir ru man ani e boka hi tho to mo hei hrei ka ron kenga min tuai hriam sak ta che ka tan don chi ani ti khan lo da la voina man ngal ka du dewa ka ngal mai ange bok cha chuan eng tin ma chang zui ta lo chuan mei hol chu la in thuka chuan a vur bel mol mola chem thei chuan a mei hol vur chu chem kai tum chuan kun kut kuda chuti lai tak chuan a u chuan a hrei pui ken chuan a nau tu kuma chuan a chek ta ngek maya bok cha chu tho chuak uaya theile theilovin ka u min va fiam na deuh ve atia a tlut topa a thi zui ta a thi sen chu na men lovin a luanga ti chuan ro hming lian chu hlawin a mang ang le hle a man mo takin atan bo zui ta ani ro hming lian a che dan ro wa tak awang chuan lal le khotlang chu an thin rim hle maya chu tiang taka min rong chu a phu tok rem na pek ve nge tumin an zong ta huai maya an zon chiam nu point an humai silwa ma se tu khat chu ama ro hming lian an zon na lama ro hming lian sial ta chu an hu ta lo maya an thin rim chuan an sat ta chia ma chulai ruam chu thi senin a bol sen ngoi a lui te kor tui po chu thi senin a luang hial ani ti chuan tun thlengin mi pui thin rimin ro hming lian sial te an sa sak na ngo a lui ron luang chuak hi Sesah lui ti alo ni len ta ani